An sawi zawk ngai chu a awm a, hei vawiin lo zo tur hian thenrual tha u leh nau hlung khat tel chak tak tak te an awm a, mahse kan hun hman dan hianin mi sawmsarih vel chho kha kan nih theih dawn avang khan a lu deuh ve kan te ka inthlahrung deuh a, tichuan Kohhran committee te leh duh min tuhpui a, lo min thlawhpui a, lo min vahpui tu te hi ti ila chuan a zim thei ang ber chu ni mai ang a, a bak chu zau khat a cheng te leh loh theih loh kan tih te kan han inhrilh anga tiang chuan i ti mai ang kan tia hei vawiinah engzat maw kan neih sawmli leh aw kan vaiin sawmli leh pasarih kan ni a buh hi tin khat ka thleng a tichuan tin khat ka thleng ka tih kha mang bua tin khat kha bawng chawmah chuan tin khat ai chuan a tam hret mai awm ang e ih cement bag a kan han dah pawh kha sang hret a tin khat chu kan la ti ta tho va tin khat ai chuan a tam hret mai thei tiang chu kan tuh a ni chuan lo hi thla khat chhung ka vat a January thla chhung zawng kha ka vat a ka duh ang ka la vat zo lo va tin thum hmun vah thum ka nia heti piak vek hi ka vat ta a patling the thawm mi panga em ni kan ni rim mawi kan vah ni kha helai thlam hmun vel kan vah ni kha pali ni pali in kan vat a thu thu mi mawng atang chuan kan nga pali pali aw kan han vat a helai vel hi kan thleng awt chauh a pali the thawm Tiang khawp chuan a vah hi har a, tiang karah chuan hei Pathianin thlawhhma tha tak min pe a ka lawm a, chuvang chuan a zawhna siam loh phal chi hi ni lo ve ka tia, min hmuhpui turin sawm chak tak tak ka neih te pawh kan sawm thei ta lo a ni. Vawinia. Kan buh rinna ah khan kan hriat tur chu nikang lamah hian nikang lam hi a zau duar nang a, buh hi a thaw deuh a, bag te han zarna tham tia han en a, buat that avanga lang phui ta mai ang chi te hi awl biuai awl biai duai a awm a ni. Dam lam hi a lei a dai deuh a ka tia dam lamah hian June thla chhung kha ka phun a, dam lam hi June thla chhung buh ka phun a ni. Tiang chuan nikang lam hi a karah hian in en a mampur buh hlim hmur karah hian tap tiat bag te zarna tham han awl a awm thluah a ni. Chungah chuan bekang kan tuah a, helai han en a kawlh tul mai bakah hian bekang hi kg thum duh zo a to tha lo a kg chanve ka tu leh a behlawi hi no hnih ka tu zo bawk a ni. Tiang chuan buh thawl laia ka tu nia khang kha buh rin danah khan en a han an mar put laiah hian kan rin thiam deuh pawh a ngai mai awm mang e ka tia kha kha kan sawi vak duh a ni e. Lalpa kan Pathian min vengin min awmpui zel a, i hnenah lo thu kan sawi e. Lalpa kan Pathian Vuinia hianin i malsawmna atanga kan dawn te kan ti mai lo thei lo a, hetianga lo zau tak enkawl turin puitling pathum kan ni a, an thawh chhunga Lalpa hriselna leh harsatna thawhmawhna awm lo a, i ven avang te hian. Lawmthu kan sawi nawn leh a, ropui kan ti a ni. Lalpa an buh leh thlai zawng zawng te hi hlim taka seng tur chuan a karah harsatna tam tak hi pui te, hriatna dang zu va lakah te a la awm zel a, boruak lum leh sa an inlum let vel atang ngawt pawh hian hlawhtlin loh deuhna a awm thei a ni. Lalpa chung zawng chungah chuan i kutah kan hlan a, i thu thianghlim chuan Lalpan khawpui a vel loh chuan a vengtute an meng thawn, an thawk rim thawn mai ni tiang khan Lalpa Nangin he buh leh thlai te hi i ven i ven sak a, nangin i uap tlat loh chuan chhe thei a ni tih kan hria e. Amaherawh chu Lalpa hriselna tha tak nena i lo pek a, heti taka lo zawh ni chuan thenrual te nen hlim taka lo zo thei a, min siam ta sa sa. A tharah nge pawh hian Lalpa hi tak ei Lalpa kal lama tang lirthei te kan rawn hlanin hei.